Tukchhuah nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan harsatna thlenna hmun tih kan ngaithla ho leh dawn a, Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Petera lehkhathawn pakhatna bunga chang sarih thu hi lo ngaithla ila. A nin a ngaihsak thin cheu vangin inmang anna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Mahni khan he thu hi FB ah ka hmu a. Intielsenna fiamthu ni hmel deuh bawk si, mei nei tawngkam tak uanna lam thu ni deuh bawk si a ni a. Ka ngaihtuahna erawh a tikal thui khawp mai. Heti hian a thu chu a inziak a ni. I buaina, i harsatna te chu WhatsApp status-ah thlen la, darkar 24 chhungin a bo mai dawn a ni tih thu hi a ni a. A nuihzat thlak ang reng a, a ngeiawm ang reng bawk a, a pawimawh viau lui si a ni. A ni lah taka kan harsatna te, kan rilru natna te, Kan dam loh thu te hi kan rilru hahna thu te nen lam hianin darkar 24 chauh lang thei. Kan WhatsApp status ah te hianin kan dah chhuak fo mai a chutiang chu mi tam tak chuan kan ching thin a ni. Kan status chu a bo mai takna a kan harsatna erawh a reh mai chuang si lo a ni tirh u. Status hian a tum chu kan phone a an number kan neih kan contact list a mi ten kan thil tih kan thlalak leh hun kan hman dan te lo hmu ve se kan duh ang chi te kan dah chhuahna mai a ni a, min lo hmuhpui ve teh u tihna ang mai kha a ni. An number kan neih loh te phei chuanin min hmuhpui thei chuang lo a ni. Pathian thu chuan, Anin Lalpa chuan a ngaihsak thin cheu vangin in manganna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u min ti a. A then a zar pawh ti lova kan manganna zawng zawng kan harsatna zawng zawng te nghat vek turin min ti a. WhatsApp status vela nghah chi a lo ni lo. Mahni mualphona emaw, mahni kan zuauzia lantirna te pawh a ni lek fang zawk thei a. Chuvang chuan kan harsatna te, kan natna te, kan thinlung chhung rila min delh chautu leh min tihrehawmtu te hi tluk luhpuina tur thian rinawm Isua leh rum sawi hleih theih lova min dilsaktu Thlarau Thianghlim kan nei a. Chuvangin kan harsatna kan thlenna hmun tur dik tak Lalpa hnenah hian thlenna chang kan hriat a tha khawp mai. Mi tam tak chu harsatna han tawh hian an tawngtai thei der lo va. An thiante bulah te, an thenawmte bulah te, an phone status ah te an thlen ta thin a ni. A tak ni lo, internet chhungah khawl, smartphone leh computer hmangin kan cheng nasa em em a. Lakchawp video leh lakchawp thlalak te, lakchawp ziahchawp thu internet chhunga miah te hian kan cheng nasa a. Kan hun leh tha te kan seng nasa a, khawvel tak takah Lalpa nen chauha inpawlin a hnenah tawngtaiin a lam hawi ila. Sam ziktu sawi angin mi tanpuina tur chu Lalpa lei leh van siamtu hnena mi a lo thleng ang tih ang khan Pathian thu ring ngam ila, Pathian hnenah i thlen zel zawk ang u. Chutiang anga Pathian thu ring ngama Pathian a tlu lut a, a hnen a thlen a, amah rinchhan chunga kal te hi rinna a kal te kan tih chu an lo ni mai a ni. Keini pawhin kan thei a, Pathian leh a thu a kan inngah ngam leh ngam lovah a innghat dawn a. Pathian ringtu chuan a ngam thin a, a rinawmzia pawh a tem thin a ni. Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian Hun tawi te devotion kan lo hmang ho leh ta a, harsatna thlenna tur hmun tiin kan harsatna thlenna tur inkawh hmuhna tawi te kan lo sawi leh ta. Khawngaih takin he devotion hmang hian i mite hi thar i min pawl leh theuh la, vawiin kan nun kawng min hruai leh theuh ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam le.